tuntum ha chuan class 12 mathematics unit 1 nami functions kan enanga functions ba ka hian domain and range ti kha kan entel don ani masaberin function hi a definition and encode taila function chu hian kan nei ta ni function let a and b be true non-empty sets set rok lo pa ni kan nei ta example atian la taila Venn diagram mangin a le b a element hi 1 2 ni ta se b element hi 2 3 ni ta ang se a rule f which associates through its element x belongs to a x belongs to a chu enge 1 belong to a le 2 belong to 1 belongs to a le 2 belongs to a kan nei ta ni chuan a unique image denoted by fx of b b element hi fx tin denote ni chu mz chu true hi fx anga ngai tur tina lo ni ta ni true hi belongs to b near 3 po belongs to b alo ni ta ni ti hian function is a function from a to b tin kan nei ta function to a element to its element in the a element amalte te hian ani chu b b element nen hian associate to tina lo ni ta ni associate to rule tina lo ni ta chu tin i chuan enternan ti hian hemi te pan hi va associate to khalo alo ta ni rule engem ni mang khan enternan f of x is equal to x plus 1 ti hi kan rule ang khalo ni ta ang se chu tin i chuan x aya 1 kan man chuan f of 1 chu 1 plus 1 chu 2 ni x aya 2 kan man chuan x aya 2 ni le ta 2 plus 1 chu 3 ni vele don chu tin chuan 1 tan 2 tan 3 ti khan associate kha fa nei ta ni fa som pui kha anei ti na ni chu chuan hemi b ka hian n taila b a element tho hi image kan ti ta ni chuan a element tho hi pre image kan lo ti ta ni chu hian kan ziak theya ta hian a element tho hi chu x kan ti ho khalo ni ta ni chu tiang bokin b element tho chu f of x kan ti khalo ni ta ni chuan f of x hi image of x ting kan nei the ta chu tiang bokin x hi f of x tan chuan a pre image of ni ve chu dar thlanga in n angin ngai tu taila a le b a hi ke ma ni tin ni taila b hi dar thlang ni tang se thiang kan fa in n tina ni chu kan image tina ni chu he hi chuan pre image chu le lampang he ti lampang hi pre image le lampang hi image alo ni ta ni chu tini chuan he chu pre image of fx ti hian in then lak ta ni a element tho hi x kan ti ho khalo ni ta b element tho hi fx kan ti ho khalo ni ta ni chuan ta hian hei hi relation mangin definition kan nei vele ta ni relation manga definition hi tian ziak vele taila dian definition kan nei vele ta ni a relation from a to b is a function a relation from a to b relation chu kan threto relation chu heting te pui relation chu ni thota ni a cross a subset tho jong kha relation kan ti khalo ta ni relation chu eng ti khuna nge function ni kan ti chuan every element of a is related to b a element hian b mi va relate pui anei khan function kan ti chulo ni ta ni example dang ti hian pe taila Venn diagram mang bok het en le taila 1 2 3 4 1 2 3 ti hian ni ta ang se 1 le 1 2 le 2 3 le 3 ti hian mapping alo om ta ni chita chuan heta chuan relation a chuan a element tur chu 1 1 2 2 3 3 relation a element tur chu 1 le 1 hi a in relate 2 le 2 in relate 3 le 3 in relate bangin hei hi kan lo nei ta ni hei chu relation ni ma se function ni ve ta lo ni function ni lo na chen chu eng ni ta function ni lo na chen chu rule hemi zo ka thang hin en taila to its element x belongs to a x belongs to a ami engpo hian fx of b ami unique image nei tu ni unique element enge motak
vazom pui kha anei turani ma se 4 hian vazom pui kha pakhat ma nei lo ta ni chuwan chuan hei hian engma zom pui anei lo wangin hei hi function ani ve ta lo ni hemi rule kan en chuan a relation from a to b is a function if every element in a is related to b tinia every element in a kan en chuan 1 2 3 4 heng ho hian related to b ani vekem ti kan ena 4 hi b nen engma in relate pui nei lo ta ni chuwan chuan hei hi function ani ve thei ta lo tina lo ni ta ni ole tuna chuan example dang mangin mapping mangbok khan en le taila ta hian a le 1 tian lo kal ta ni chuan hei hi function niam kan ti chuan hei chu function ani function ni na chan chu nge a element in a hi related to b b element nen hian afa in relate zel hai a le b ta hi a element om zong zong an ni ta ni hem ho hian relate pui va nei vek ta ni ma se ti hian en vele taila a b c 1 2 3 ti hian ni ta ang se hemi kan en chuan c hian 3 hi va relate ve to lo ta a ni lo pon 2 por relate chung lo engma hi c hian relate pui nei lo chuan hei hi function ani ta lo ni chuan Venn diagram mangbok hian adang en le taila a b c 1 2 3 hian en taila hei function niam kan ti le ta ni every element in a is related to b b element nen hian in relatem a hi 1 nen in relate b chu 2 nen c po 2 nen chuan in relate vek ta ni hei po hi chu ti ni chuan function ani don tina lo ni ta ni ma se pakhat ni chena definition na poimo em kha om ta ni chu ti hian kan en le chinang a b 1 2 3 tian lo ni ta ni ta hian a hian relate pui nei b a b pon relate pui nei chu miom se chu a element re hian relate pui nei vek ta ni chu ti ni chuan function ni hal mai ngem function ni mai lo ta ni function ni mai lo na chan chu enge unique image anei tur ni ni chena a rule kan soi kha unique image kan ti chuan image pakhat che nei tur ni ma se a hian image pakhat image pahni a hian image pahni b a avanei ta ni chuan hi function ani ta lo ni chuan hi function ya hi function ani boka function ni lo hi pahni hi example a ching kan lo ni ta ni chuan example dang en le taila real life situation ang chi in example dang en le taila chung ko pahni tianan family 1 le family 2 chung ko pahni om tang se khami te tang khan nu hi pahni om vele bok ta ang se chuan family 1 a hian hemi ina afa te chu afanu te hi gal 1 le gal 2 ni tang se m2 mother pahni na zokina chung ko pahni na zokina afanu hi g3 ni ve thung ta ang se chuan a a hian set of mothers ti taila nu te hi set angin kan la ta ni chuti ni chuan a i chuan m1 le m2 kan nei chuan set 2 b a hian set of daughters ti vele thungang alfanu te hi chu g1 g2 le g3 kan ti vele thung ta ni chuti ni chuan relation kha ti hian en chinang f is a relation from a to b a relation from a to b until a function from a to b ani zong mang chu relation ani thowa function hi ma se relation le function tuna hian ka sei pol do na wangin kan en dan po kan uluk do ni achan chu kan hriat pol palang ti hi hlawm em ma chuan relation le function r is from a to b nen hian kan en polanga relation ani em function ni em ti hi kan en tur ber lo ni don ta ni chu ta chuan en tirnan hemi a rule hril fia tu chu a le b hi ti hian nei taila a i chuan mother m1 m2 ani chuan a rule chu x is a mother of fx ang zo in ziak taila hetami hi x kan ti hani ta ni hetami hi f of x kan ti halo ni ta ni function chu x is a mother of fx kan ti halo ni ta ni chuti ni chuan mother of ti hi adikem ti kan en ta ni ani chuan m1 chu mother of enge m1 chu mother of gal 1 and gal 2 ni m1 chu mother of gal 1 and gal 2 m1 chu mother of gal 1 m1 chu mother of gal 2 ni
chuan m2 kan en ve le m2 chu mother of enge gal 3 ni ve thung m2 chu mother of gal 3 chu ti ni chuan f aya chuan f antila r ti phot zo kang relation ang song in engle enge in relate m1 le g1 m1 le g2 m2 le g3 he ho in relate alo om ta ni ma se mi bi kan en chuan m1 hian image pahnih avanei ta ni m1 in image pahnih avanei wangin hei chu function ni velo ma se relation ni relation a chuan no image du zata nei thei image du le panga pon enga du le som pon enga kha chu difference engma kha siam lo ta ni hei hi kan nei theina chu lo ni ta ni hei chu relation ni ya ma se function ani velo ni chuan tu na mi ve ka hian hei hi thak thleng taila x is a mother of ti hei hi f from b to a angin n ve thung taila b to a b element ho chu gal so khani ta a element chu mother ho kha lo ni ta ni hei hi x is a daughter of fx ti taila ani chuan kan Venn diagram kan mapping a po hi adang don tina lo ni ta ni kan mapping a po hi lo dang don ta a b to a b to a angin rong kal to don ta ni ta chuan b ami ho chu gal 1 gal 2 gal 3 a mi chu mother 1 le mother 2 lo ni ta ni chuan hei hi x kan ti ho kha ni ta ni x belongs to b angin hei chu anung zo kami hi image ho hi fx image ho hi fx cell ni ta ni ma se a nei tu hi a zo galon ta ni achan chu b to a ti ni wangin ni don ta ni chu ti ni chuan x is a daughter of fx x is a daughter of fx ti kan nei chuan gal 1 is a daughter of eng zo nge m1 mother 1 zo ki lo ni ta ni chu ti booking gal 2 po hi gal 2 chu daughter of mother 1 gal 2 po hi ti hian kan nei ta ni ma se gal 3 apa thung na hi anu chu m2 hi ni ve thung ti hian kan nei ta ni hemi kan en chuan gal 1 le gal 2 le gal 3 hian image an nei veka chuan gal 1 hian image hi pahni nei lo pakhat che nei m1 che image nei gal 2 pon image pakhat che nei bo gal 3 pon image pakhat che nei bo chuan hei hi function alo ni ta ni relation a relation ang zong is patang g1 m1 hei hi relation chu lo ni ta ni relation ania relation ani pi lama function po alo ni tel ta ni is a mother of kan ti khan function ni lawa is a daughter of kan ti che chuan function alo ni ta ti na ni chu kha real life bi ka ta na kan example ni ta se function b ka example dang pele ta le example dang han ti la b hi 1 2 4 lo ni ta se function f2 from a to b ti lo ni ta ni hemi b kan en chuan function chu ni nge ya image pakhat theu nei boka chuan relation ama relation kan nei ang khan relation a chun enge domain kan ti thing kha ama a mi ho hi domain chu ni ta ni relation re a chuan thian je photang domain chu 1 2 3 lo ni ta ni function a po kha thau kha domain tu chu lo ni ta ni domain hi all some the ang bera kan nei dan tu chuan domain chu set of all input heti lampang hi input tani a chuak tu lampang hi output kan ti lo ni ta ni order pair a khan zoki input ama zoki input ania input awangin output kharon om don ta ni che chuan Venn diagram a bok 1 2 3 1 2 4 1 le 1 2 le 2 3 le 4 heti lampang hi input kan ti chu lo ni ta a le lampang hi output chu ni ve thung ta ni heti hian kan lo ni ta ni domain reng a chuan kan hriat tur chu function b ga chuan 1 2 3 hen engma hi chuang thiang lo ni chuang etinan heta hian 4 om zeu ta se 4 hi a chuan function ani lo pha ta ni chuan 4 hi a chuang thiang lo ti hian ani don ti na lo ni ta ni om se chuan domain reng chu a nen hian ain ang hal zel don hei hi relation ne na dang lam na chu ni ve thung ta ni relation a ve thung chuan example a tian petaila 1 2 3 4 1 2 4 ni ta se he ho tian in relate ta ang se ta chuan relation b ga chuan
domain 1 2 3 ani ma se a ne hian a in ang ve lo ni relation b ka chuan ma se function b ka chuan a ne hian a in ang zel domain kan ti kha kha kan lo chin chi lenga chuan codomain chu relation ami ang tho khan atnung lampang zo kami hi codomain chu ani hal mai ta ni atnung zo ka chu ka piang hi codomain chu ni ta a chuan range kan en vele don ani range po hi relation ang tho khan a output tho hi range kan ti chu lo ni don ta heta mi tan chu heta tan chuan output a 1 2 4 kan nei 1 2 4 te hi range kan ti chu lo ni don ta ni heta po hian 1 2 4 hi range range of a function kan ti chu lo ni dan range kan ti hian set soina halo ni ta a chuan answer a chuak thei angani chu entianan f of x is equal to x plus 1 ti nei taila heta x hi domain kan ti chu lo ni ta ni domain kan ti chu lo ni ta a chuan he tatanga a value kan mu chua hi range kan ti ho mi khalo ni don ta ni x ai man thei zong zong hi domain chu ni mai x plus 1 a value kan mu chua zong zong kha ho zong zong nei tu set a kha range kan ti chu lo ni vele don thung ta ni example a tian pele taila f of x i chuan 1 by x ti hi lo nei ta angila ta hian enge range enge domain real number a en taila function chu real number a lo ni ta ang se enge range enge domain ni ta ang ti lo ni ta ni domain kan ti chuan x i man thei song song kha tro chuan ma se domain kan ti chuan output a pe chok tu ni domain chu input lampang kan ti kha ma se kha kan output a pe chok tu ni ma se entir na ti hian mang taila f of 0 mang taila f of 0 ni chun 1 by 0 hai chu 1 by 0 chu is 1 by 0 chu undefined talo ni ta ni infinity kan tin chi khalo ni ta ni undefined chu mem chu x aya 0 kan man chuan f of x hi domain kan ti mi khalo ni ta ni hi range kan ti mi hi input ani fx output khalo ni ta ni chu infinity undefined ta chu don ta ni chu ti ni chuan input a x is equal to 0 kan man chun output kan nei don lo ti na lo ti ta ni chu van chuan x is equal to 0 ti hi chu domain a tel don lo ti na lo ni ta ni kan thia mang tro x is equal to 0 chu domain a tel thei don lo ti na lo ni ta ti hian je kang when x is equal to 0 x aya 0 lo ni ta se f of 0 chu 1 by 0 ni nga which is undefined ani ma se 0 ni lo hi mang taila eng number po mang taila real number chuk ngai ngai don entianan 1 by 21 f of 21 ni tang se 1 by 21 chuk don tin ani mai chu real number tho 0 something chuk don chuan chu tiam bokin f of 1 by 9 te mang ta angila ani chuan 1 by heta mi kan puta 1 by 9 kan put kan man chuan 1 by x aya 1 by 9 chu 9 na chuk don tin ala ta ni khatin zel khat eng po x aya mang taila real number kha chuak vecto don tin ala ni ta ni chu ti ni chuan domain aya chuan domain of f2 real number zong except 0 tel lawin tin ala ni ta ni real number zong ma se 0 tel lawin tin ala ni ta ni chuan arrange kan ti chuan heta chua hemi chua ka hi alo ni ta ni heta hian 0 chuk them 1 by x hian 0 equal them ti kan en vele ta ni 1 by x hian 0 equal them 0 equal the huna omangem 1 by x in 0 equal to chuan om je chuan ai chu 1 by 0 is equal to x angin kaltir don ta le undefined ni don ai chu eta tang chuin thil thei lo ni 1 by x hian 0 equal na chance anei lo ta ni achung lampang 1 ani to phot chuan anoi chu eng number po ni se 0 chuk thei lo chu wa chuan range cha chuan 0 hi chu na chance om don lo tin ani chu 0 kan minus e pop 0 tel lowin tin na lo ta ni ma se real number eng po hi chuk the entiana 21 hu chu du taila 21 hu chu du taila ni chuan f of x aya 21 chuk turin athengem f of x chu 1 by x ani 1 by x to 21 chimiam je chu 1 by x to 21 ni chuan x i chuan enge niang 1 by 21 x i 1 by 21 kan mani
ta hian 21 kan mu chuak thei ti na chu tin chi chun number dang dang po mu chu tum te la kan mu chuak thei ve ka chu wan chu range cha chun real number eng po ma se 0 tel lovin hi range kan nei tur so lo ni ve lai ta ni ti khan hi domain na chuan real number range cha chuan real number except 0 range cha po real number except 0 lo ni ta a chuan domain le range te hi ain ang don tina lo ni ta po kani tuna chuan example dang kat en lenga hi in textbook mi kha ania find the domain and range of the real function ti hian domain le range zon chu turun kan nei ta real function is one function from r to r tina khalon tan f from r to r tina khalon ni ta a real function ti kan nei ya real function nia chu ta chuan fx x square by 1 plus x square hemi tang hian range le domain kan san chu lo ngai don ta ni ama sain domain solution a hian domain zok kan en don sinang domain zok in tinge kan en sinang x xi man thei hi kan song dong kan ti kha output tur chu hi ni ta ni hi number pa ngai chuak tur si in xi hin hi kan man theiang chimi om se chu xi man thei 1 kan mang them 1 kan man chuan 1 square by 1 plus 1 square hi chu 1 by 2 chuk don aman thei ho kan chu don chu in atam don no to ka chu wan chun aman thei atanga en lowi man thei lo wa mem ti kha kan en don ta ni real number atangin achan chu function hi real function ti ni wangin real number atangin chumi tur chuan chung le hnuai nei numerator le denominator nei re ren chu a hnuai zo khi 0 ani in undefined ta chu don enter na ti hian ni ta se x square by 0 ni ta se hi chu undefined khalo ni ta ni chuti ni chun a hnuai zo 0 ni hian fx and value nei don lo x ai engem kan mana 0 chu thei chuan range kha undefined ni don na chuti ni chun range fx sami tur kha engma nei thei kan nei don lo dina lo ta ni output khaum don lo dina lo ni ta a chumi chu kan en sin don ta ni f of x swing ti khuna nge define ta ni lo a hnuai hi 0 ni huna chuti ni chuan 1 plus x square hi 0 ni in chu x square is equal to minus 1 x square til re a square minus 1 ni tur chuan enge x is equal to plus or minus root over minus 1 mase root chunga negative form hi chu plus or minus hi chun engma dang lamna siam chung lawa root chunga minus hi root chunga minus a re chuan real number ni to lo imaginary number class 11 julai ya pokan nei to kha chuti ni chuan x aya root chunga minus om chu don chimi om se chu 1 plus x square chuak thei tur hi real number engma om lo ani chuan a hnuai hi real number eng po x aya mang taila real number eng po x aya mang taila a hnuai hi 0 ni na chan sa om lo tina ni chu wan chu real number kha du kan mang thei tina lo ta ni kan the mang taro chan chu real number du mang taila a hnuai hi 0 ni don chung lo 0 ni chung lo chun real number apung puya tang hian real number chok don chuan real number engpo kan mang thei tina lo ni don ta ni ti hian se tamai tela domain I chuan domain of fi chuan hi imaginary ni chuti ni chuan real ni si lo chuan domain I chuan real number engpo kan mang thei tina lo ta a ani chuan domain of fi chuan real number kan nei tina lo ta ni domain of fi chuan real number engpo kan mang thei tina lo ni ta ni tuna chuan range so kan en vele don ta ni range kan en don chuan f of x hi y trap ang in ziak tela let y is equal to f of x y I chuan f of x kan ti ta ni chutni chuan y chuan nge equal ang f of x chuan x square by 1 plus x square equal eta tang kan nei thei chu y plus yx square is equal to x square tin kan nei a hi ni chuan yx square minus x square is equal to minus y square common kan la a y minus 1 is equal to minus y tin kan lo nei ta ni ta tang kan nei tur chu x square chu minus y by y minus 1 minus y by y minus 1 tin kan lo nei don ta ni chuan implies hai chu x square I chu minus y hi y ang ziak sok tela y by ani chuan achung sign hi kan thak chuan hnoi sign po hi thak tur 1 minus y heta tang kan nei tur chu x top I chuan root over y by 1 minus y hai hi plus or minus hi
kan nei trin kha ni a mai ro chu tu na chuan a value tak tak mu chu hi kan tum lawa heta tang hian real number chu kem ti hi kan mamo ber ni real number imaginary nge real ti song kha eng hong em man theng ti song kan mamo wangi plus or minus hi a then chu ren siek tel ngai lawa ji tel kher kher ngai lem lo x square changa x kan chen chen ti kan la ta ni chuan domain chu kan nei to range si se chuan hi y ti na lo ni ta ni domain a chuan real number eng po chok thei kan ti x to define tani to tin ani chu mase y range si range a hian enge kan man thei ti kha kan hriat vele ngai ta ni chuan chuan range a hian enge kan man thei ti hre tur chuan x hian value pa ngai anei hun kha kan en don ta ni chutini chuan anoi hi 0 ni in 1 minus y hi 0 ni ta ang se root over y by 0 ni nga anoi 0 ni chun undefined tani don chuan chuan anoi hi 0 ani chuan anoi hi 0 ani chuan x hi undefined tani don ta ni chuan chuan range kha ani thei lo tin ani chu domain na tan ve thung chuan domain na tan khan y value f of x hian value pa ngai nei hun kha kan enta range a ve thung chuan x top hian value pa ngai anei thei hun kha kan check ve thung ta ni chulai chu range le domain dang lam na chu lo ni ta ni tini chuan clearly x is not defined when enghuna nge nuai hi 0 ani in x is undefined tani 1 minus y hi 0 chumi am se chu y hi 1 ani in am se chun y a chuan 1 kan mang thei lo tin ani chuni phot ta ni ta hian real number except 1 chuni don phot 1 hi kan mang thei don lo 1 hi kan mang thei don lo 1 kan man chuan anoi 0 chu don wangin x undefined tani don chuan chuan range a hian 1 ten don lo real number a hian eng dang nge tel thei lo dang ti kha kan en le ngai don ta ni chuan x a kan nei kha x a chuan root over y by 1 minus y root over y by 1 minus y ti kha x a kan nei kha ni ta ni chutini chuan x hi eng huna nge define tani ang chutini chuan root chu mi hi hi real function ni wangin define tani hun tur hi real number ani hun real number eng ti ka nge root chu mi thil in divide re hi eng ti ka nge real number ni turin eng ti nge chan som achung le hnuai hi kan en ta ni achung positive ni ta se anoi negative ni tang se nge chuk don positive le negative kan divide chuan negative chuk don negative ni chuan hi chu imaginary ti na lo ni ta ni chu tiang bokin achung zok hi negative ni se anoi hi positive ni tang se negative chuk don chu ti ni chuan he chu imaginary tho real kha chuk don lo ti na lo ni ta ni chu chuan real chuk tur chuan positive le positive achung le noi positive ani in ani lo pon achung le noi negative ve ani in ti hian root chunga hian positive chuk thei don ti na lo ni ta ni ti ni chuan kan condition nei tur chu achung le noi hi positive ani ve in ani lo pon chung le noi hi negative ani ve in chu kan en tur chu lo ni ta ni x is defined only when eng ti khuna nge chu achung hi greater than or equal to 0 ani a and anoi po hi greater than or equal to 0 ani in achung hi positive ani a anoi po positive ani in or condition dang om le chu achung hi negative ani a and anoi hi 1 minus y anoi zok hi negative ani bokin he kan condition nei tur chu lo ni ta ni mase hemi a hian ta hian y is greater than or equal to 0 y in 0 equal ta se ti kan nei to heta po y in 0 equal ta se ti hi da non khera ngai lo ka kha chu kan du lo khain hata tian da non kher lo te la hemi mang hian en ve lai te la y 1 minus y is greater than or equal to 0 ti hian 1 minus y is equal to 0 ti atelani or equal to tela wangin mase hemi tang kan nei chu y hian y is equal to 1 ti kan nei thei y is equal to 1 ti condition kan nei tel thei mase y hian eng ti ka ma 1 y hian eng ti ka ma 1 a equal thei lo kan ti khani china khan e kan chaw vek to kha ni china kan ne khan y is equal to 1 ti kha man thei lo y is equal to 1 ti kha man thei lo ni ti kha kan nei to chuan ta hian greater than or equal to 0 ti mang kher lo in 1 minus y is greater than 0 ti hi kan mang mai ta ni
chuan hemi big chu class 11 zirlaia inequations ho kan chaw tang khan kami kan chaw dang kha kan la thiam chun hei chu kan la thiam tur angai te la heti ni chuan enge kan ne yang y is greater than or equal to 0 and hei chu 1 is greater than y or y is less than 0 and 1 is less than or equal to y. Dudu sok le lang alak pengot lo tu negative sok kha. Negative sok. Y sok ki kan la phei ti khan. Heta po negative sok kan la phei tani. Chuan hemi bi ki kan en tani. Y chu 0i na lian. Y chu 1i na te. 0i lian 1i te. Number line mangin ti hian pe tai la. Y chu hei hi 0 ni ta se. Hei minus 1 hei hi 1 ni ta se. Hemi bi ka tan chuan 0i lian 0 equal emo 0i lian chu ti song hin akal don ti na. Hei chu y hi 1i na te ni 1i te chu ti song hian arong kal ve le don ta ni. N na ni fangin thil common sai na. Ani chuan common a omem helai chu hi common don ti na lo ni ta ni. Hemi bi ka hi en tai la 0 is less than or equal to y is less than 1 tin kan nei. Or hei so ki n ve le tai la hemi a so ve thung chuan nge ni y hi less than 0 tro y hi less than 0 ni chuan 0i te y hi greater than or equal to 1i lian thil common engma omlo n kan ti chuan common sai na ni ta ni thil common engma omlo chu ba number kan chu tin 0i te box si 1i lian box si chu number ong ngai lo chu van chuan hemi bi khi chu kan zela na ngai lo hei zong hi kan nei tu lo ni ta ni chu ti ni chuan hemi bi ka chuan enge common a common chin chu 0 le 1 in kar hi lo ni ta ni heta thang kan nei thei chu y belongs to close interval 0 tel chi chi tina 1 tel lo wangin open interval ti hian ani lo pon kan si thei dan dang chu 0,1 ti hian open interval kha hei hi mo du sok sok hi kan mang thei ta ni chu ti ni chuan range cha kan man thei chu real number zong zong kan mang thei lo real number a 1 kan mang thei lo chumi ba ka man thei chin kan nei chu 0 le 1 in kar chi hi kan mang thei ta ni ti chuan therefore range of f chu 0,1 hi lo ni ta ni ani lo pon ti po hi kan sik thei element y belongs to real number such that y belongs to real number such that y chu eng le eng kar ang e om y chu 0 le 1 range chu y ho kha lo ni ta ni y chu 0 le 1 in kar om ho kha lo ni ta ni hei hi range kan nei chu lo ni ta ni domain kan nei a chu tiang bokin range si heting hian kan nei hi don tin a lo ni ta ni khati zong kha functions sa domain and range of function atana kan sir thei chu ni se clear to 10 in log pui ngai ka me se